Thik thu che deuh deuh hi chu kan tam viau maya mase debi uts ang ma thik thu chia le strict ero kan ni vek kher lawang Scotland ramami debi uts hi kumsom nga pahnia upa ani to a Kovela me che thik thu che bertia soila le shia la ni wangin TV a te point lan ve zeu zeu to ni Debi hian in soidan chuan belpa anei fulo hle a mi padang reng reng ringam to lo khopin le ngai zong thar po nei chak to lo khopin a belpa hlui a manga evm chona lo siam to a chu wang chona thik thu a chat phani ati mi padang rin na anei lo phani a inti bok mase debi hian in Othello syndrome neya National Library of Medicine laminan shilfia dan chuan ko puiten an ler san anga ngai tlat na hi ani anti mase debi ero in mi pa aton fulo wangani ati ve tlat thung Debi hi ama tina tu abial pahlui a chenfel nuwa hunrei tak chung chu alo single ve to a bial pa nei lova pasal po nei la umai alo du mana mase chum khat chu a FB lama a thalak pakhat posin chuta chuani mi pakhat hian aron commenta chupa ming chu Stephanie a chuta chang chuanin anni pani chu in friendin anin be chhauta ni an single ve bokatin an ti du zong le an ngai nat zong te pol lawin ang hle maya chu wangin an pani chuan in kom thei phiana ataka anin mu ma havin an pani in kara chuan in du ton na alo piang chhauta ni anin du thu te po anin shilton ve a mase poita chu ka hladi an nitlat anom na state chu ain hlat hle maya chu wangin anin du ton thu anin shilton nuwa po official takin anin ngai zong ngal lem lova mase couple ang chuanin anin bereng thavani masele anuwa debi chuanin thil aman chuaka Steve chuan aru ka biak chat dang flirt pui dang mei che pakhat alo nei ti chu aman chuak ta a Steve chu arin lo phani mase Steve in soifia vedan chuan debi chu ka du thawa mase kanin hlat ema wangin kanin kop tak tak thei ka ring lavani ati mase debi in kyan sana tum vele abiak nu pakhat ai chon debi chu alo du da izo kani ti a she chuak ta nge ni a chen thei ta lava an pani chuanin anin ngai zong ta zo kani mase debi uts chuanin Steve ne na anin mu thei lo le in hlat tak an om chu angai thei lova a thei lo chu wangin in pakhata chen dun mai chu arot ta a an pani chuanin in khata an cheng dun ta ni chuta changchia chuan Steve chuan debi thik thu chia zia le strict zia chu a she chiang chhauta ni Steve chu nitin a hna wanga chhuwa ngai thin ani a in khata cheng dun to ma se debi chuanin Steve chu a muni leng thak thei chuang lova chuta chang chuanin ngai thalo reng regin a om chho le ta a Steve phone chu a thunun hi ani top maya tu ne na changin nge call adon chin tu nge a call chin tu nge abia ka tu message nge a reply tu message nge adon ti te tu in nge friend request ron thon tu nge Instagram lama te ron follow thar chung zong chu ni tin a check sakchina a social accounts password zong po a shevek bokani adu huna login sakthei chu mai chu alani lova Steve email po ni tin a check sakchina a phone chu ni khata voinga a check sakziani chu po chu ala du tok lova Steve chuanin an na thona meichia kom tura ni lova a betura ni lo boka an hnaya om tura ni lo bok chuti khop chuanin Steve chu athununin avil hne to a mase debi chu ala lungoi thei chuang lova Steve chu za na ring thei chuang lo a thik thu siat na chu ala control thei lavani Steve chuanin aruk te point mei chedang alo be theya phone kal tlang kherlo te point mai chana te po arukin an nawin be dei theya chutiang zong te chu angai tu akim vekani chu wangin debi chuanin a paisa nei zong chuan lie detector aleya debi chuanin lie detector chale rin tlak nian soichin chu lein chu mi hmang chuan ni tin Steve chu a nakal ma le na achanga aron ban vele zo na sang azot thina ni lie detector le ma dai to in debi chuanin an in chunga Steve dan zom tur sang a siam to a in leng meichia anei turani lo ti te TV na ni point meichi in lan na alo omani chuanin a hoison pani ti te tin chian me chenei phei chu a phaldon lo ti kha chu kan lo sha thiam mai ka ring tin magazine reng chara phal sak lo boka a chan chu model chelo le mel chatak tak sexy tak khala ka tama chung te po chu a thik vekani chu wangin Steve yanin magazine de vel hi chu a chia ngai lo to pa tin TV on ve po in me chi in lan lo na tak om box si lawa chu wangin TV po en ngai lo top mai ni kan soi tak china ringot po khan debi thik thu che over le lutuk te a strict over le lutuka wang chuan Steve tan po a shomin a ha thlak chin don hle ti kan she thiam ngalin rin oma
mase chu ti chungpo chuan nupuya tan anei thovani Steve a soidan chuan a thik thu chhelu tukle mishing mai po ni lo engkim mai a thik velvek mai chu katan po ha thlak thin khop maya a har sa ka ti ve thin thowa mase ama ka mangai em maya kaler san ngai lo boka tin man chwa tur thil ka ti rungai lawa dot soi ngai na tur thil ka ti rungai lo boka chu wangin hlau tur ka nei lo adu du danin min fia theya min dop thei boka min khwa khir se poi ka ti chuang lo zep tur ka nei lo atel lawanun man ai chuanin a shom lo jok tho thovin ka ring ani ati ve tlat ani mitam tak chuanin kan thei ka ring lawa mase Steve chuanin mangai na dik tak lo powerful zia lo chak zia lo tlo zia lo rin tlak zia alan tir ve tlat ani Michan khat chuanin atna chi khatani te po ka lo ti mai thei mase Steve a soidan chuanin a mangai na awangin Debbie chu tiang chuanin apom thei ni ati ve tlat ani a soile dan chuan Debbie chu mei che swala ni lo ti ein she chianga a thik thu chiat na athunun thei lo ti mai lo chu mei che fel takani a nupui tan pu a cha a chan chu mani mo phurna hlen takani a nupui cha takani ati ve tlatani Debbie point Steve chu pasal cha takani thu a soi ve thawa ka thunun zo lo thil thik thu chiat na le rin hlel na awang hianin ani po tin mun khir tak tak ka pal tlang tir thin ti ka sia a mase min she thiam em renga he ka chaklo na lian tak fight le thei tur hian min pui china min support ma mase kala thei ri lo ani ber ala ka po ka in thiam lo hle maya mase do thei ta kenani chuan min fight pui wangin achunga po kalom ani ti na soi Debbie hianin Steve a bank account te po a check sak vek zela a poisa te chu mei chidang ta na lo mang vel thinem ti te a shedu vek ani Steve a bank account te po chu a check ni tin china a bank account a po Steve hianin thun nei na ha nei lo ani ber Jim khat chu Dora an kaldun lain magazine pakhata hianin zai thiam lar Melby thala ka lo langa chu Steve chonin a lo ena lo keuvel ni turani Debbie chonin mufu in a thik ta maya a chwa tau san maka Tiang vel chu an ni a in an han thlega na satakin anin hau pha a lie detector mangin zone a zot ngal boka Melby chu chelawa TM sexy TM ti zona zota Steve chuanin ai ti na chang mase call chuanin thudanga soidai do ta soi ti in call chuanin a lo save ve tlat chu wangin Debbie chuanin call chu ring zokin a sata phat maya hun rei tak chung anin hau pha a chap zoi zoi bokani rei tak chung anin hau nuwa Steve chuanin a thlem bang vele thei sham Debbie hi atet lai chang to thau ani a thala kan mo chang hianin a thau hle a pasal Steve ro a cher hle ti kan mu thenga a thau tel le nga la a indite viau po in a cher hle theilo apon lam landa na wang hianin mi patam tak po in an lo musi china moi lo tak tak te po in an lo fiam pha china abial pa hlui ngai po in me chedang chelo tak tak pian nal tak tak le it om sexy tak tak te ne na lo khai khin china ni ome chung tia wang chuan man in sit na anei na sa hle a exar lave na sa chin ma se a cher hlei theilo Steve nen anin nei pa ngai nuwa phe chuanin pon po chuak ngam lo khopin apon lam lan dan chu a in za puya thau chia han pai tir vak tur la in suma nei bo box si lawa ina chuna in khung deuh tapani Steve po chuanin a thiam thin hle a om bo hlana alo in om hlim na tur ti in games te po alei sak zo kani chuti khop chuanin Steve hi chu Debbie tan hianin pasal chatak mai support cha tu ani Debbie thik thu chia dan hi a overin a mak zoka mase kumsani som paru ka chang to khanin ril rulam doctor an lo pan ve ngar to a treatment te po alo la chin bipolar disorder aneya anxiety ane na saboka a panic na sa chin lebok damdoi mangain enkol na sa chin ani a ziawm lam ero apan thelo thung ama mangaya dot tu ashi omber lai po a chenarot tu ngai lo tu mi pa atong ero avan na izia in chia a mase a thik thu chiat na chonin ama chu a hnele thin ani Steve meu poina beidon pui to ani mela a chan chu a sedan chuan a thik thu chiat na hi chu a re karing to lawa adang lam hi karing to lo chu wang chuanin ngai a nei mai tum hi tha in ka sia a chu wang chuanin ngai a ka nei chho mai ni a chavek mai ti in a soi mai ni tin Steve chuanin Debbie nen chuan sol mai dan ni thu a soi bokani nang ni Steve ang hianin Debbie ti ang mei cha hi tong ve ta ula hin khwa khir over ang chi kha TV po en ngam lo khopin le magazine po chiar thailo khopa thik thu chia ko pui nei ve ta ula Steve ang hianin support
in thlang ang nge nia in chen mak zo kang mangai na lo powerful zia hi in ti ang nge in chen hlen zo kang ngai dan te in rilro omom te comment section la melo se vele donya ole tun chumatan chon khovela mai che thi thu cheber ti an soila debi ut chungchang ka soi the chu khati jong khani phot ro se clear tu te in the vai chunga lom thu ka soya video ka post le tu te milonga ichan sakola milo clear sakle chho donya